Rozia B ziak tu Jimmy lar khiat puya sai lo college veng lung lei kumnga forest a ka thoka chumi chung chuan thian thei chu khorang ranga an jin kuala khodanga han jin don tak ngial maila haw ruang thlang lama bok khuan ka bur le chut thin central minister pakhat rong kalte po khan ka zuk tel ve tak lop lopa khodanga hian mun hnia emo chau kolajina abak chu khothlang lampang vek hi ni tum khat chu chakma hoin bihun man don hian kan zin thla kan thlein pa chuan local ru mi khual nula po anom don anuam viawang atia khami tum kha chuan enge kan ei chu ka hria ma se enge kan eya khan tel ka hrelo a rui hian ka rui nap maya ma se hemi tum ba ki chu bihuwa hian wei melam an strika wangin zu chu a thlonin kan dong lo chumi tum chuan nula pakhat hi ka hmuwa chakmanula ni om po hin lang lova karom na khuwa chuan a len chuangai lo thu le chakma ho thil duang chu a du ve vak lo thu an soi to voi khat chi a leng chuaka chumi a leng chuak chu ka hmu fu ta hlau maya vabia ka tuma ka vapan chuan min lo en wang wanga abul ka thlen dona ina lu le man dai ka be man ta lo ka thian te ka hrila ma se dot soya min pu le hlau a ho tur chu kanin hmuwa a chakma puite poin an biak tong zo lo chu biak ka tum tangat ngata ma se min sang chuang lo sumo a chuang tur chu hey dang pui thu 6 kan ti chi a kha chu a hit vak lo sap tong te vai tong te chakma tong te in tong kam chitin rengin miron an khuma za chu za thlak ve khop mai chu ta tanga thakhat nuwa chuan chong te a kan zina in pa ngai ve tak maya hian nula mel tha le changkang anom thuan soya zana chuan mi khual tlangwal ni mana kan varim ve a ma se nula chu a mel po kan mu thei reng reng lowa thut pha amua ain lukhu tlat mai mizo ni lo le ngal awan in du reu ve mole ka tiril ruwa keima pasal nei vat don ho toru keima mu du lom an ti zuya kan thian pa chu a tlom ngai ngang mai a du ai rei om kha atum deuh ngat ma se ho tur chuan kan in thlem thu thei rama o hoang good night ka thian pa chuan ram makin nan tia nula ri ma chuan rim rei lo ve tak kan ni dakar chan ve pok anom tling lo kading chu nula chuan hmai khuna chu aron hunga kan in muthut chu you dam aron ti por ngal thak nangmo meli kan ti lui ve sak ke ai na hiama ango sen suwa asam chu akir deuh lek leka ka thian te chuan anan mu ve chu mel than tingang mai chuta pasal chui nei don mo kan tia mera na hi mizo jan ta he ron tia koilo i hrat hi amang a hrim hrima in ina len po chu iwa ui ve a kan tilia thian te ho chuan an lo thlir thap a chung te chuan chutia au porta viau chu an ron chuak loma au nau pa chuan thilom zia min zo hnu chuan soiru tong ka lo le tang min ti ve ve a ani chuan engtika nge pasali nei don kan tia tong let tu chuan makti mel de vina hrila chuta kan lam ron hoi chung chuan nui ver ver pain a soi du lo thu ron soya ka thian te chu ka za pa thu turin ka tia anan thu tur chi chu don't sit there aron ti vin tuara an hret hiam tlang ani yang an thu trap tia chuan rang zet hian an ding rual thap mai ka nui zalu tuk chu ka in sum thei lova chakmanula la chu a in sum thei bik lo kanan nui le phota hoto tura min ngen thu le atuk zana leng le tura min som thu tong le tu chuan a soya kan ron leng to lowang min welcome thalo e mai kan ti ve saka kan hota ni len le na hun po kan nei lo hrim hrim atuk chuan longin chong te atangin tlapum kan pan don ani ti chuan thlathum aliam ta voi khat chu office kan chola wangin ka thian pa ram muna chuan kan thian pa tho rem ro tanen an dor pui turin min soma kan puya chonula ma chuan kan ol tak deuh wangin kalo mu thluwa ka thian pa hian miron kai thova hey i puyan ngai don ani mel le mai an thil chhiai lo en sakte ron tia hoi mang hlei lo chuan ka thian pa min tirna chuan ka liam phei nga la
an thil siam tur aron da po chuan an mani po chu khalo en lem lova khoi mo ti pain kan en saka siam har don lo thu le nga kluk turin ka tia ida mem ti ri ka hriat chuan kan en pheya ka hriat nu ang ka ti hle mai a mel tha em bok kholum wang le nisa wang chuan a sen tai te ka midang ho po chuan mel than lo tingang hi ni ome dame ngoi te khong in min khathiam la ka hrengai chem ka tia ivan in du sot ve a chong te a kanina in rol len to kha hatia kanin pia ka ri suak le theita e he mizo tong i thiam lo mo ka tia khoi ngei thlena ka ti kan nam tong ain ka thiam zok dai lom ka zirna sa sin alabasta hotel a son ka thleng ve a i man hun arun leng la hatia pasali nei to ni lom ni kan ti chu za mel deuh hin anui sen sena nei love kha hun lai khan ka soi mai mai ni kha haron tia ama chu tlemin alo thau to dewa ma se a mel thakher mai sitol ageni dang pui thu omem kan tia nei tin min changa hei hi mizo tong chuan nei lo ti na ni a thian te nen chuan an lo nui dar dara chu nulam hel tha chuan iduai de local te kan tia arun kal ngai chu a thian te chu an phun sap sap i ming min lo hril te ka tia Russia bi a tia sap tong i thiam chuan sap tong in biang a chan chu helai mi te hian kanin biak nei thiam lo se ka du ni ati ka thiam lo langtlang hi tha lom ka lo ti sap enga tinge hotel a chuni thlen da ya midang ina thleng vela ka tia nia ka thu ni lova ka pa thu nia ke chu USA ka chuk le vat dona hatia atong fi lo tak chu a mel chu na hlia khu hi ni ber mai thian te ho chuan aron bor phei lai la ya nula ka biak chu an fiam bor bor nula po chuan nuam ti mel hle mai Russia bi chuan midangom vete mit mei chu aveng hle mai ti atong dana chu na langa mo zani na chu ni lo leng do nem mani sofa hotel om hi kaning riawnia aron tia kalo o ve mai zana chuan hotel alabasta chuan ka chowa arun kong ka chuan ki kar kara arun honga wow ilo len tu pok ring vak lova ka som fiam mai mai che ni kha atia min som ve chiang emalom keila in o kalo ti to sia thulle ka tum mi a hleinem ma se kalo lenga ilom lo mel tlat ka tia ki kortlon le ti sa thi alo ha a mel chu a thakher mai ka thlir le do do thin ati ti siama ma se a mel thulutu ka thlir mun em awang chuan enge thil soipong ai tu alvin yes kalo ti vek maya chuta tho thura sakma ho chu tha chu aron phornol mai tin chuani ni thu aron soizuya ka in ngai lowa bihu na mi kha kan da tha hei ka chung te ka in thon tir ani hi chu wang chu na lom lenga ka som che ti a zu kan in chu no ni ba khi in a phal thlat lo ka rui de wa hlaw ni ngei tur ani ke kara zuin ngai lo chuan no ni po chu ka rui pui viau mai engting nge ko om ka khelo ka hrial le ma sak ber chuan khuma ka muwa ka bula chuan tui deuh hian alo mu ve ti ka hria kan tho chuak chu kan i bur maya ki kor bul le junior bra ha hian ka bula chuan alo muwa bathroom a ken sila a bula chuan ka vamu le a chutia ka mut le hnu chuan ki kor bul alo hato lova bra ringot hi alo hato ma se amu hil tui viau loi si a sei sir zongin ka muwa a ma chu ka vakua a bianga hian ka fo pa amu hil nin ka hrelo ma se amai mi ching tlat thung amal vel chu amam tha in anal kher mai kan khoi vel chu hrelo ang mai hian oma chuta anute bor vel ka khoi po chuan ala che chang mi lova ka ngam thui tial ama po chu arun hoya a tho dang lama a to pa chuan insum theina kan la sam dun ta hle mai ma se insum theina nei turin chanla kan tum mi lo ve dana kan bil ruput mang ain an zia chu a hril chiang ber ome chumi zan tang chuan kanin kop chota ni ber mai kanina po chuan ron leng thina hotel lai chuan om tam zok mang kar thum chung chu
tu ma thla lovin kan duna zan khat chu hotela kan pani chowa kan ti mel lai chuan apa in ron phone anin hauna sa hle ti chi riat thiam ka nei ma se an ni nam pisu han vin deuh vak ma se a to pa chuan an thinrim na hi tongkain an soi fel mai thin chu ka riat tlata wangin chuti chuan thu tak khukin ka lo khuk pui lem lova phone ri ka apa ni ti riat khan athowa bathroom atangin a bia rin ain anin berei zek mai zial ka zuwa bathroom atang haron chuak chu amita sen rama a thinrim ti chu ka chiang ngal mai kabula chuan ron muwa a phone chu ada tha sowa war za thian mi ron fo pa a thil ti dana chuan thil dik lo om ti ka thei mai ngoite thilom zian soite ani lo chuan i om dan hi a thadon lo tlat i hlim don chuang lo ka tia rilu ha mel da vin min na amit tui tling pam chungin lela ma hoi muka amit tui tla ain sum hle ti pok ra thei mai kamala thurang chung chuan pasal ka nei don an tirngota ka phuchiang kher mai a mela chuan ti mai mela pumi alo ka du thlan na ni lo naktu ka paron chawanga delia kan kal thuwa yang atia engei pa chuan delia a hruai thlak kherang che ka ti USA om ve thin chakmatlang wal tho mithiam deuh mai hi India sarkar na chhordona hatia ani le ke hi engtika tang khan nge min lo hriata min lo du ve renga ka tia bihu kan man khan kanin mu kha khami tum khan tik tak chuan i hlelo mai thei i thla pokal manasin khata tang khan mipa karil ru om reng chu nangma chau hi ni nangma wangin mizo chanchin le mizo tong po hi ka zirna sa sin kanin mu le hi ka be sei ngai lo hrim tuna hetiang hian kanom ta sia amak mot mai tin min anang he hoa enge chu min zo da ya ril ru ha lai lain chutiang te min zo ni atia iril ru lak pe nan mole ka tia kanui kur anin min chum tai duat chak ti hriat reng hian ko maron beya keisuan aril ru nat na chu enge ni ti hriain kan hnema chuta keisuan chakmanula englo hi a mulchi le mullo chi omem ni ka tia na timotin ameng tungru an soi thina ma se nang chu kakaron hupa anui uar i ho e maya ti pain ron fo pa i pa thu chu i hnial ngam mi lo em ni ngam lo ka pa ni miawa ho te a chuan hnial fo thin mai la kan nam dan ania kan hnial ngam lo hrim hetiang thuthluk na pui thama phei suan engma kan soi ngai lo tin changa puisai nga thowa dule kabula dai la ni mai lom ka pa poin kanin mangai phot chuan engma poi ti lovang i mel ta po mu ve chak karing ani ina lok lai lirin iron kal thin sia ka tia ho soi to lovang a hriom mai kan lim hun chung rei don si lo atia chumi zan chuan kan hlim hle mai kan mu mang lo hial ni atu ka chuan kan tho tlai hle maya dar som bor vela kan thowa dar som pakata chokan ei thei chawani chokan ei kham kan in ti fai zo kan thom hno kan in bel zo chi ati chuan kongka kikri oma kan rin dan chuan chunudar ni vela apa te chu anon thlen kan ringa chu wangin keiman kongka po chu ka vohonga rin lo da vin apa chu alo ding lur mai a meli chongte ka mu to wangin ka rekar maya chongte ka chuan lim takin kan lenga ma se tun tu ma chuan a mel chuan zo na hlir pai local ro ka pu ka tia a hnunga chuan mi pa panga vel le meichia pathum hian aron zui lut room chung chu anen uluk kher mai an ngoi renga engman soilo chakma tongin anin bia a hnuwa chuan kabula hian mitui tla zoi in aron tlana lungleya hian in hun saksa an leya chuta chuan kan omdona ma se ki chu ka pa hian min hnot chuak ta ni hi a chan chu nangma wanga ni hi thiam mang chu ti ro atia anu le pa le chulai hom ve te mel chu thimrim mel thisen chu chak em mel hin ni engmak soi theilok lova ma se mi pa zo kania in su mangai ni ti ka hria ka thisanin namdangan ni wangin
angam hian angam hrim nen in siam ro chuak ang ka tia chuta pa ber chuan ka dam chung hian ka fanuak ngai thei to ngai lowang che ka fanu chu thi to ipa ka ni to love arun ti chiang changfal Russia bi chu a trap zoi zoya a tra ri khlek lain mi padang te chuan tra po trap risu isak loem ni nam phatsan tu ini satli alova chung ko ti mual phowa nam husit tuini arun ti ve ngal buan mai Russia bi chuan engma ngai tu theilo a trap zoi zoya nu ber ka ven chuan nu in fa mai na mel ka mu kher chu avan poilu lai em vele chu nu mai na mel chuan ka thin lunga thin rim na so sang tak chu min ti dai sak vekani Russia bi thom no chu ka pek saka ama po chu ka ruai thanga la ina chuan lu pui ngot kan tuma chuti mai chuan alo lu pui ngot thei si lo in nei pa ngain in nei ni lo chuan ka ina run lu thau suang cheu ka pa chuan alo ti mau mai ka pa chuan ka chak manula ngai zong chu ala humi alwa a mu cha karin nen ina lu po chu a phal ta hlek lo mai kan tho na huna chuan kan riak dun tangot maya Russia bi chuan min khongai let ling khop mai atu ka chuan in lu tur chu kan humaya kan boi dun ve na sa hle mai a hlimpo kan hlim dun in chu kan lu dun ta in nei chung chang kan soi dun thina ko ta kan in nei ni lo chuan Christiana ka in penga in ko hrana in nei ka du ni mo kor moi tak ka hang kan sa khodan ni lovin atia ngatinge Christiana kher ka ti yom dana hian Christian ni ka chak velom tin min changa cholkar ni nu vela chuan na po mu ve mai a thiam na lo sang bok nen atan chuan na mu har lo anu fi sa chuan thok thar ti taka a phur hle maya tlaya hian a ho ma zokin eirong kan bol thina kar to pa choin kan chuak thin bok thani lai liam tareng mai tlai khat chu ril ru na em hian ron trap hoa thilom dan ka zo chuan a soilok theilo kan nam dana chuan mi thi to te banga an thala kan tar thina hatia ti chuan nge tin ka lo zot vat ka thalak po banga ka paina tar lai ka mu atia ka phuchi yang kher mai Russia bi chu apatea bantia buddhist puit hiamania an chung ko chuan an sa khodan chu an lo rusun ema Christian te a chuan ko hran upamin kan tiang hin ni ka ngai dan chu pel kher mai Russia bi chu khatia kan pahnia kan in zui ta ka khan in chei po in chei ngai talova itan ka moi chuna tok midang ta na moi ni ka du lo wati thin chutiang khop chuan ka tan a hmangai na hlana chuti line ke hi ka lo ngoi mai thei bik tat lo ni abana ka pot herlop kan omna tanga kan ko hran nai bera chuan ming pelu turin ka kalpui ngala ko hran secretary po chu halo lom vio mai ke po chu ka ming ka zia tir ve ngala ko hran lom lu hun te kan soi ngal ko hran secretary chuan minon hril khriat tur thuwa soi nuwa kan ho pheita ni rui thei thil kuwa meizial le zu ka thina ma se ani ne na kan duna tang hian ama hian ti phaltak lo wangin le Christian te chuan anti ve tur ni lo ti thina wangin ke ma zo khin ka hei mak to chok ei tuya ka mun tu em ma ka thau ve to hle mai ka bal le mi jinga ka moi lo hlau Russia bi chu mi jinga hian moi takin na in chei ngai lova ka thom no hi bal ai chuan zan khotai rek po ni se ain sumai thin chakma ni na bo chuang lovin mizo takin a chetlat thina chu chuan ka thinlung hi a hne zual thin mithin omin le weme le ko hran thila kan tel dun theina chuan kan tel dun zela kan tel dun theilo na chuan kal tur hian min tilui thlat thin ke a hian a tlom ngai zok dai mai te hi makati em ani tu khat chu ain chei ngai lo wanga lo fiamin office a po chuan an lo bol sa ti atakin ka hmuwa chuta zet chuan kalung oi lo kher mai ka ko chuaka palra ka kalpui a du to ka han chei chi chu ke ngei po hian a tharin alaka chuan ka luang liam le ta ni an office a chuan ka kaltir le ngat chutiang hlira in chei tur chuan ka tia kar khat hnuwa chuan mi paho hian
min bem deuh lai lai reng maya min bedu ngai lo tu te point min be thato khop mai atia a hlim ve hle ani chuti lai chuan a hnara thiron chuaka alu hei thut atlua kamang angkher mai thinom te kan puna anzara motorin serkon hospital kan pan ngala meise doktor hian ICU wa an dalu nu loka miron bia adin muni thawak lova diktak chuan a thluak a hian bok om chutiang nan na chu a hlo om khop mai tordani thiam ngai don ani theito pan chuang ron tia damdoina chuan kanin om chot mai ni a tho pui a thian te po an ron kal ve thina ka thian te poin miron tlo ve zeu zan khat chu doktor chuan in lama inen kolula thang result hi aron chuk lok don lo ni na langa kar khat nu vela chiang chawanga tia chutiang ni chuan sumsen atam don awangin kanin la chuaka ka poisa kan ena ka account kan en le a damdoin omna manchu adai ta hau lo mai ka account na mi mangmayang Russia bi chuan atia ka phal tlat lo bill countera ka fakala kan bill chu pe kan ito receipt min lo peringot mai makka ti hle ni ka ngai tu thina min pek sak tu ro mang hi ka ngai tu chok thiam tlat lo Russia bi po anhalam chu azum ngal fata kei po kan hnalama ka buile char tlai khat chu arun ho hi angoi renga min mela amit tu tling pam kanawin nupui nei don sin ma se chu min khila atrap zui ka chung thei ka ngai sin ka pa hian voi khat chau hi min hule se ka ti sin ma se an tan chuan an khian ngai lo mai ka ni to si atia thei to pin kan hem ve anin nei ni a hian ka u nau ni na ang takin nal taka in chei ve a tel ve ka cha ka sin ka chung te hi engtin nge ka thla thlam theng le ka pa hian voi khat chau tal hi ka tu soi hi angai thla ve thei loi muni le atia ka ngai tu ta mai maya apa te in omna lai chu ko zota min khilang chuan ka pan pheya anin om dan vel chu uluk taka ka thlir nuwa anin le lama tanga alan chian theina tur ber chu ka mela chuta chuan chung kore thei ve takin oma chumin chu Russia bi tan chuan en len mangin anaute in nei na mun thlir rem chang don hle ni ti ka thiam mai in chu man ka dila an phal lo lek ma se kan chanchin ka hril chian nu chuan an rem ti thei ta hramani Russia bi naute in nei ni chuan Russia bi chu mizo pon cheile kor nal tak ka hak tira a mu piang chuan an mel zui lo pok hrelo tikhan office lo vakal photla a huna ka ron lam mayang che thlamuang takin omro ka tia angai na hrelo mel chu munin omlo kalsan har takani anaute hun man dan tur engkim ka hriat chian nuwa chuan Russia bi lam tur chuan ka vakal leya sana ke en chu chunhudar ni lo pel dai to mai aril tram dan tur ka ngai tua ka man ho lu thuk an office ka vatlen chuan rin lo devin an lo hlim phian mai function poimon lo nei hi lo ni ma se an lo la zo lova ka du dana chuan tlai dar li bor vela pheila thil eila chumi nuwa chuan ina holovin kanum na tur in nei tu te nen chuan choi hovila zan lama naw te chu thlir se ka tia ma se van nei thak takin an program zo chuan thil kan ei ta hlo chumi nuwa chuan ka tumang chuan kan tlang zui ta cho te kan ei nu chuan Russia bi mel chu zo na hlir ani ti ka hremai ka nui suka engma ka hril du lo zantira chuan tukver chu ka kewa en len na chu ka peta in nei tu te nu pa chu anom ve renga an ti mal Russia bi chu amit tui ron sur zoi apa ngai thu le a chung te angai thu ron soya ente kanawi khu chuan a thil duang a soi zo nuwa konfi da vina hoileang I ente kapate khuan thila soi zoa amit khu rang da vina khap lenga kapute po khuan kuwa khu ase sok nga avoi thumna achila chak mayang kanu kapa hatia kanom na tang chuan avalang phaveka ma se en len khan achiang de uzok nge a Russia bi chuan khutanga hoi thei to lo kapa ti lo le kanu ti rang mai a chap de reng bok chuti lai chuan
au nau nu chu aron hoi ti ka hria parda chu ka khar vat Russia bi chuan tinge ron tia en len na chu ata thla min ron kuwa a tap ngal zoi zoi in nei tu te nu pa chu ka ve na an mit tui lo tling ve pam mai ka pa hian tinge hetiang hin min ti le ka nu po hian tinge min biak mi lo le ka nu chuan ka pa hlawa min bengam lo zo ka niang atia trap zoi zoi in miron ena ka kuwa ke in sum thei bik lo anina zukai thla ka an fanu chu pek le le mai ka du ma se an pom to don chuang lova hriom takin om don to tho tho si chuti lai chuan kong ka kik thom kan hriat awangin kanin pom na chu kanin thla Russia bi chu hoi chuak lem lovin kalam hoin amit tui ruwa tunge ron lut po en chuang lo chuan Russia bi chu in sum turin kan hema chuti lai chuan meiche pakhat ron lut chuan Russia bi chu aron kuai her sok ka u ti le in poman ruala engman soi theilo an trap duna chakma tongin trap chung hian an unaw chu han tonga anin ngai hle ti hai rula ni lo anin thla thei ta reng lo mai minute som panga vel chet chu hanin pom chu mi nu chuan du tok to ula ka tia unaw nu mizo tongin tongang hei ani min ko ka ani hian kan tong hi a hrithiam ve si lova Russia bi chuan ti in ka pa hlimem ka nu hlimem ka unaw pa hlimem atingal bor bor Russia bi naw chuan ka u karon hoin ka pa chuan I thi thu soya enge omzia I thi ni lo me tia thilom danan soizo nu chuan ani ka u hlimem Russia bi naw chu na tilea ye zanin po hian ka chung te chuan kalan phal don lo wangin heti hin ka thian pa ka pasal tur hian ruam manna min siam sakasin a trap lea chuan ka hlim nge hlim lo I hrithiam em matia au naw nu chuan Russia bi ril ru chu a hrithiam hle ni turani chuti lai chuan Russia bi chu a buluk luka a thlutop Russia bi naw hne na chuan kan thom ri wa a chung ten an hriat chuan min hriat chu ka hlo wangin ka khapa alom lu tuka a thidang ani hi a chung te hrim hrim a biak le nam saper ania alom lu tuka tur lo ni hi ka tia chukthla tura ka ti hnuwa ke chuan Russia bi chu damdoin lama ka tlan pui ngal vat damdoin a chuan kar ni kanom ta thlok lam nat na dam rei to lo tur ani thlani dam chuan adam rei pol ani don ti khra chiang kher mai in nei dan tur chu kan soi dun ta in du le chuak ula ti thei dang kan nei lo a mai ro chu damdoi hi regular takin ei se chu chuan a veng berang chuan alu hi tlemin I malis don nia na lo te in ti in doctor chun min hrila kan chuak ta ni in nei dan tur kan soya ko ta mizo thuam dik tak have ve in kan in nenga ka lo thi ni point in veng thlan mual nge a min phum se kan in nei ni chuan in nei zo alum na kan nenga pangpar bor lian tak kan leang ati siama ma se ka pa hi khongai takin hril ve ro mal min som nge se ka du ni atia atu soyang chuan ka vadil nge ya ma se biak po min pedu lo chutia min biak du lo ta ka chuan ka sa ve ta phat mai ifanu hi ka nei dona in du danin lo om ro a mai ro chu in fanu hi ala thi lo ti hriang chau ka du phot chuan tuna po hian ka that ngal thei se tin anin chu ka chhuwa sana atu ka chuan ka fakal le a an fanu chu mi thi to ang thoin an lo langa ya in fanu hi ala thi lo ka tian ni lom ni ka puen ro I fanu nen hian kanin nei dona nang ma nge hian phalna pela chuan kanin nei thei chawang I ron kal lo chuan I fanu hi nung chunga phu mangi ni yang ka tia ani chuan a thi to lom ka fanu po ni lo alo ti le I fanu hian kanin nei na phalna I pek lo chuan anu na hlim don chuang lova chu wangin a hlimnan talpo a der talpo in mal ron somang che ka tia ka chuwa san le ta ni in nei dan tur le in nei ni chu kan ti fela zana chuan anina chuan ka vakal le a kanin nei hun tur le a hun tur te chu ka hrila I fanu hian nitin hian I thalak ringot a hmu poin a hlim thin em masin nang ma nge I ron kala ni chuan a hlimna kim dona I fanu hi ala thi lova yen san to po ni mai thei
lim hi a phu ve ni ri chuan khongai takin kanin nei ni a ron kalla mal som na ron hlanang che adam rei don le don lo poi hre si lo ka ti kher nu ber chuan angai na khelo hle mai amit tui chu asur zung zung a u nau te chuan engman soingam si lo kan thona huna chuan kan pu chu chol ka dila I chol tam to sia chol hi ron dil fo mai in nei na ala office ho min som si lova ko ta in nei don sia chol po hi harem don mun ni le tia dil tak se taka dil nu chuan sar darkar khachi hun kan nei to ni ka tia angoi vung vung in chungchang hi kalo hre a khoi kal ro kan pathin kal du nang ka kal pu yang che sian so ngai zong zong kalo tu mange alo mum e mai ati dai maya kalom kher mai kot lampan chun kan kalta Rosia bi chu ina kan lamphaya kota chun kan tlang hala kota chuan ka be sei dan chuan Rosia bi nu le pa chu anun lan ve ka ringa thu kan cham tran don tia chuan Rosia bi nu le pa te chu ka be sei em wangin ti khu thlai dan ka ngai tua ngoi ro lok o pona son vakal lokang tin chuan lam ka siama ti chuan ka hruai suak ta ni ka zam hle mai izam velem ni ka tia a ho mai chutiang te mai in hruai chuan a tham po ni lo chu hatia kan lut le a thu chu kan sam don chi atia chuan anu le pa le au nau nu te aron lang hlul mai mizo thuam dik takin aron lain thuam zui ka pa ti pain Rosia bi chuan mitui la zoi na vakua midang ho po chuan an mituin dang thei bik lo kan thona kan pu ber po chuan hei ba ka in nei na hlui kala hrengai lo ve ati ve thlot pasalatan mizo kan hi phal ti ro tia apa chu ngoi wang Rosia bi chuan apa ku na chu tha Rosia bi pa chuan rum taka meng chung hian inin nei dai to lom nangni panhi ba ka nu pa ni siang hi anum chuang hlei nem hei chu in nei na nem nge na tan ve lek chawni I pasal tu ri kan ina ron kala nupuya tan mi ron dil chia inin nei chuan engkim hi akuta ka hlan vek dor ani atia ko chung chu hare thap Rosia bi chakma chu apa chuan rin lo devin mal som na hlana Rosia bi chu a hlim lutuk mi ron ena amit tui po chu dana tum lo a chuang zo ke moti mai tu ri ni hruk re po tum lo an trap zoya anin kuwa au nau tele anu te po chuan ron kuwa pain an trap zoya chumi hnuwa thutiam chu kan nei ta ni mingzi adon chuan kanin chi bai hloma Rosia bi chuan minga ziak ve tur chu a tlutop ka vena ming chu alo ziak man ka ming chu ka ziak ve zuai damdoin lam kan pan ngala hospital a chuan darkar khatchet kan om hnuwa Rosia bi chu ICU da turin aron nor chuak le a doctor chon min ko hranga inu pui hian re dai to don lo voin hi adam zo pok ring lo ve a thei to pe ro kan chuang doctor chon atia chumi hnu chuan kanina ka tlan phei ngala ka pa bula chuan nupui ka neya ka nupui chuan kan venga hian phuma duwa kan veng thlan mula hian phum don taila remtm patia ka pa chuan I du danin mizo ni lo le ngali neya chumi hnuwa I du danin inunga tuna ka puina hi ron dilamo za poi zaklo mi min lo ti khrep engma ka soi theilo ka nupui mul chu ha thiang ti ka hlauni hospital a chuan ka tlan chho le ngala alo har ve chia a risel na om dan chu anu le pa te ka hril hriat vek nuwa chuan a ruma kan luta pa ber chuan boi pasalin nei chowa hadam hi thale wat mayang no te nei vat in ngai ni I family mu ka chak ber sinatia kapa kanan hi ka hriasin khatin kalil ruti hlimnan tong du su khongai takin voi khat chau ngai dam min dil ro tila chu chau chu soila tok mai hatia apa chu ain sum theilo le lam hoya anu pui chu vuana a trap zoi a fanu hu la ya mitui ti tlak chu a hre ngang sia nu ber po chu in sum ti hriat takin a mitui chu a hrumal mal renga Rosia bi ngai dam dil ngai zok chu ka ni e khongai takin min ngai dam thei ngem kalo sual e mani I pa hian hetiang din hun hi ka thlentir sia khongai takin min ngai dam ang che I pa hi pa ni ka van lo tling lo em
ipa min la pom thei ngem matia in sum har kher mai mitui kara chuan pa fa in ngai dam ton te hlim na mitui le lungai na mitui chu thlir ran rual ni si lo pa he khovel thil om zinga thaper chumo in ngai dam ton na chau hi ni sin thiam jok ve ve ai chuan thiam lo jok ve ve te nun hi anin ngai dam thina sin ka pa ke po khongai takin min ngai dam ve ro I thu oi lovin ka du danin ka local ma ni pa atlai to ti chu ka hria ma se min ngai dam ro an trapa a khat to kin chak mtong chuan anin bele se uthin ke pon engemaw chen chu ka lo hre thiam ve a ma se tong ai ma chuan anin hmangai na chuan mitui ko chuak lo thei lo zawk ani khoi mo ka fanu hi a ke te hi ka met khat to sia a kalna a ke te hi halo kham lu tuk palange nui lui ti hriat tak hian pa ber chuan an ti fiam thua ma se a nui lui thei ngang lo ni a nui na chu a tra na mitui chuan a ron zom ngal zat zela mi fa te chuan an pa te ke te an me sak thina ma se ke chuan ka fanu ke hi kan metange hatia pa ber chuan rosia bi tin a ko that thata a ei ta thlat lo ka va hoi phei ngal vat rosia bi chu alo meng to lo kan soya kan ko thin kan thinga a har zo lo doctor le nurse an tlan hala room kan chu san zui doctor chu dakar chen nu ron chuak le in thu toy te ron soi kan chan zo ta lo ni ti zong chu ka tlan hala ka pa mu chu ka tum le ni dam doin kong ka chuan ka pa ne kan in su her lop mai ka mo nu mu ka tum sin anan nakha mun puila ma thoni la adam thei kan be se a ka pa chu apel ke na ati tak zet ti ka mu chutia soi mul mul lai chuan pa om to lo ke in sum zo lova ka trap ta ka pa chuan buya ipa hi min ngai dam ro ka thiam lo ve kan ni haron tia amit tui chu hruwa karil runa thopi ka wang chuan tra lai banzai rel har lu ani e ka fa pa khoi nge ka mo nu chu ka in nge ya ruang chu om don lom ni aron tia pa ka tia engma ka soi thei ta lo ka trap hom homa aduang nge mai chuan kanina arung chu kan da kan pui chu kan veng thlan mu la chuan kan phum ve ta ni ol he thon thu hi a chakmalam te ni wangin kan lo ngai he de umhei thea angai numa zok hi ni ka ron chhir chan tak zok chu he thu siak tu jimmy lor khiat pui sai lo chunga po rilru takin lom thu ka soi le mol mole in zawain hun man nuam le vek ule